January ni 16 2022 ni a tunah hianin Khawzawl ah mual lungthu father te quarter ah kan awm a tilai hmunah hianin ah video new music video ah bawn tak tur ah Mizoram khawvel hi a deng chhuak lo ang tih pawh sawi theih loh khawp a bawn ra tun tumah hian shooting kan nei mek a a behind the scene te tun tumah hian ka rawn nei ve leh zel dawn a ni. An hla tura hi Zorimawi youtube channel kan hre vek anga khatah khanin upload tur a ni dawn a ah Khawzawl mi leh sa te kha chuanin kan Khawzawl thalai tena talent an neih huaisen taka an rawn pho chhuak a hi lo view chur chur a lo theh darh chur chur tur cheu pawn kan rawn ngen nghal a a link a hi kan zawh velah status a hman theih turin leh ah a tam thei ang ber ka rawn theh darh dawn tihna a ni. Chuvangin Khawzawl mipui thalai te pawn a tam theng bera lo share kual tur cheuhin duhsakna an ni hi kan hlan pah ni pah fawmin tiang chuan ruahmanna kan rawn siam dawn a ni. Kan lawm. Kan in set up vel a nih hi. Ko le hetiang hian lam lai hi. Tawk e. Hei tunah hian power ah substation ah kan awm a hei ih tilai hmun hi hman turin kan inruahman a hei ti hian kan han dil a an lo phal hlauh mai a ti lai hmunah hian hmasa ber atan vawiin ni atan kan sut dawn a ni. Kan model te pawh an ni hi nia ih model hming kha kan la introduce lo tlat aw chuan aw chuan aw tihian hei truck ah hianin model te nen an lo dawn a nih hi chuanin vawiin shooting chungchang ah hi ih kan hotupa hian eng nge music video kan han Sut dawn a ni a, keini ho hi ti thang kan ni hauh lo va, amaherawh chu kan vawikhat tihna tur a nia, rilru pawh a tha phang a, lehlamah chuan a chak awmin a phur awm tawh bawk si a, theihtawp kan han chhuah ve chu a ni a, vawiin hi day three a ni tawh a, ni thum sut a ni tawh a, aaa ni hmasa lamah te kan la duh khawp lo va tikhan kan han ti chhin a kan han rem chhin a kan duh thu sam lo zel a kan phak ang tawkin kan uluk ve a ni aaa nakinah thlir tu te pawh khan ih a video lo chhuah huna in thlir hunah pawh. Eng emaw pelsawlh lai a lo awm a nih pawhin theihtawp an chhuah a ni tih kha ih min lo hriat sak dawn nia, theihtawp kan chhuah zel dawn. Aw chuan hetah hian hei April Boys a awm a, ani hi kan hre theuh ang a zei em em kha a nia hei, ani hianin eng nge han sawi an tun music video chungchang khan han sawi belh duh te nei ve em? Min lo view sak vek dawn nia. Tah hian Kawnzar field ah thlanga JNV school hluiah khan shooting nei turin kan kal a hei kan kal a kawng a ni a hei hei ti hian khu an lo awm tawh an ni pawh maw tichuan kan chhuk thla ang a shooting kan nei chhunzawm zel dawn a ni. Aw tunah hian ah music video shooting kan la kalpui mek zel a tunah hian kawnzar field thlanga J N V ah school hluiah khan hei shooting kan nei dawn a ni tichuan hei ka bulah hian han en tail a hei kan model te khan nia ih ah ani hi Liandingpui a ni a ani hi Hruaitei a ni a chuanin social media an platform an rename kha khawngaihin ah Lian ah Dingpui hian min hrilh hmasa turah a ngai ang. Umm tei chin zah. Tei chin zah tia koh tur tihna a nih chu. Chuan? Hruai. Hruai tawp. Hruai tawp a nia. Aw le. Tikhan vawiin ni hi kan shooting atanga a last date ni thum ni day thuina a ni a. Ih tunah hian hemi zawh hian ih mualfawm lampangah te grass chungah te a thei ang angin shooting hi kan neih chhunzawm zel dawn a ni tih kha kan rawn tar lang tel duh hrim hrim a ni. Tichuan kan director te pawn thusawi duh te pawh a nei thei a, khami hun kha in han pe lawk teh ang aw. Off rawh le. Aw da hello heti lamah hian kan director he music video kan buatsaih a, a sul sutu a engkima min backup tu kan ti lo thei ang chu Pu Jerry a awm a. Ani pawh hianin khutah khanin tlem azawng sawitu a nei a nei tawh tho a, tun tumah hianin sawi belh duh te pawh a nei mai thei a, tun tum kan shooting kal zel dan tur chungchang lah te pawh ani hi kan hriatthiam dan tur chuan LR Vision ah hianin an main ber an pulpa ber a nia, chuan amah hianin dawr a nei bawk a, tin music video mai ni loin chhiatni thatni coverage chungchang thleng khan amah hianin a thei a. Tin, Khawzawl editor kan neih ah chuanin video bik ah chuan a pro pawl i a ber chu kan ti thei lo anga kha kha chu midang kan la hawl tam bawk si lo a. Keimahni hriat theih chinah chuan a pro em em a ni, a kut chhuak te pawh kan hmu dawn tih kha kan han sawi tel dun i. Kan director hian eng nge sawi duh a nei te in han pe lawk teh ang. Aw, nia, a hma khan i scene hmasa lamah khan kan sawi thuak tawh a, hei music video hi kan vawi khatna tur a ni a, nia tuna a host ina a sawi ang khan i program emaw function emaw chu vawi duai lo kan lo cover ve tawh a, i kan thiam ber e chu kan ti hauh lo, amaherawh chu i experience chu kan nei ve tawh a ni tih kha kan sawi duh a, amaherawh chu he lampangah hian duangin experience hi keimah bik hian ka la nei tam lo khawp mai a, music video phei chu pahnih khat bak hi ka la khawih chiah lo a, hei tunah phei chuan tlema changkang leh tunlai mil tur anga thil tih te kan han tum a ni a, chulaiah chuan hei Khawzawl hi Kan hriat fo angin Iangfela te thian ho hian ram pumah min vawrh lar khawp mai a, hip hop khawvelah tunlai thangthar era a ni a. Chutiang zul zui deuh chiah chuan hei an hnung kan naute hian an rawn zui dawn niin kan hria a. Thlirtute pawh khan Iangfela te ang tluk thaw thangin an thiam ve tho a ni tih lai kha kan sawisak duh a, an perform te pawh nakinah YouTube ah a lo chhuah hunah in lo en anga e an that zia kha a hriat dawn a ni. Tichuan hei ni thum zet mai hun kan hmang tawh a ni a, kan nula te pawh an hahin kan zaitu kan rapper te pawh an hah tawh viauin a rinawm a, tichuan theihtawp kan chhuah zel a, heng lo pawh hi project dang te pawh kan la chhawp chhuak zel dawn a, kan la ti zel dawn a ni tih kha thlirtute pawn min lo hriat sak ula. Tin, rawih tlak leh belh tlaka min ngai a nih pawhin ih kan inhawng reng a ni tih kha ih music video zai pangngai a ni emaw hip hop a ni emaw eng pawh a kha ih program cover tur pawhin keini thian ho hi kan inhawng a ni tih kha kan sawi tlang nghal bawk a ni e. Aw tikhan ani Pu Jerry kha chu kan hria anga amah nen pawh cpcl report te kan neih thin kha LR Vision lampangah chuanin in lo hmu fo in kan ring a ni. YouTube ah te pawh khan hmuh tur a awm. Tichuan anmahni hi nachin ami kha kan model te hi engkimah A tir atanga kan buaina zawng zawngah hian hei vawiin ni thleng hian kan la inhnuk zel a nia. Hun taf tak tak te pawn ni ve a, champhai kal ngei ngei ngai te, tin chu bakah inchhungkhura nula awm ang chi, engkim inchhung sekrek khawih tur ang chi te kha nia marawh chu hei an thiante tan theih tawp an rawn chhuah a, a lawmawm a, kan chhuang. Heng tianga ih thaw hona tha hi ih hmun dang ai pawn a awm bik pawh a ni chuang lo. Heti lai hmuna kan in unity kan thaw hona hi a tha hle a, ih chuvangin I theih tawp ka rawn chhuah zel dawn a ni tih kha ka rawn tel duh a, ka rawn sawi tel duh a, anmahni zarah hian theih tawp chhuahin he video te pawh hi kan siam zo thei dawn a ni tih te pawh kha ka rawn tarlang tel leh bawk a ni e. Eng pawh ni se shooting te behind the scene i han thlir chhunzawm zel teh ang aw. I tunah hianin i an awmna dan tur position kan en lo dawn a, heti lamah hianin kan in i sawn chho dawn a chhak lampangah hian i kan ti hmasa dawn a, chuan kan model te ho an dinna tur hmun kha tunah hian ka rawn ti lang dawn a ni. Hetah tunah kan model te an rawn kal a, an ni hi an tel loh chuan a famkim thei lo kan tih te kha an nia. I hma lam tan tan rawn kal se tan aw an rawn kal ta a lawmawm hma lam hawi rah ule aw. Hma lam an hawi. Tichuan hei kan enlo tur te nia chuan saw an hnungah sawnin saw something is wrong something is wrong lian lutuk tak mai a intar kulh a chuvangin ih a hit dawn a ni tih kha kan rawn puang chuan aw sawmi aw looks in khitah. Aw ah ka ran fiam. Tunah hian hei chung lam atanga footage kan duh si vangin eh a chung lamah khan an lawn vel a nih hi heta kal phei te chu ngai mahse kal ngam dawn lo hnuai lam atangin a in hau tak a sang tihna a nih chu chuan mahni an mahni ve thung. Cameraman tur hi hei lawn sang khawp mai. Mawi deuhin a rawn sut dawn a ni. Tunah hianin ih Mualvawm park lampangah shooting nei turin kan kal a kawnzar atang khan kan zo ta a hei marawh chu hei kawng alo chhiah a ni nawr tui tui te ngai a buai thlak khawp mai hei a rep dawn leh nghal a a ke pawh ber vek e e e e e e aw aw e khai kan buai e te lamah chuan an tlang mai a hei ti hian hei aw. Aw kan director in a nawr tuih tuih mai aw director chuan a rawn nawr chhuak nawlh mai alawm umm Mualvawm lampang kan pan a. Mualvawm park ah kan awm tunah hian model scene shooting turin eh ngei ngei tlangah kan kal dawn a bridge hi kan zawh phei anga chuan thlang lamah hian hei khu grass thar kan hmu a khutah pawh khuanin shooting kan nei dawn a ni.